tụi ông nắm mấy khí Thingthelh khua nia hay Thingthelh community hall an hall kha nia Thingthelh khua con nuông tắc mấy hi nia thế làm tòng hi gần thì lăng chín tiền view thật lẽ mày Thingthelh khua con nuông tắc mấy hi nia có phải tắc mấy anh khi Presbyterian bia kín ông đã khai Thingthelh khua ăn vlog mẹ cái này tụi hiền không có ạ cú va hi kan war khawp mai a cú va kara hian kan om hi ani deuh ber zel mai a he kan khuat no hlimena te pawh ni tho in bula hian cú va chin hi kan war em mai a lo tangkai ve bawk sia a tha em mai ni hei hi primary school khania school hun ma te pawh an nei tha khawp mai a kot vel po hi a zau tha volleyball court tan po tha em mai ni e view tha deuh mai an nei a kan lon chho ve chin teng Thingthelh High School ani hi sang ni som paruka din ani Thingthelh High School Thingthelh kali chuan helai hi lon nge ge ngai a view hi tha em mai ni na hi mo engin lo tia in lunga lenga mi chua lampang kan ti lang nga nuông nè mày thấy trăng bùng trăng tới po lăng anh ấy sao có chắc lắm bằng chal fit khá lăng thêm khá sao lại mi sao chal fit lăng lo mi new ver vek te ni nga is phailing te darlon khua te sai lutar te kang dung ani so song ho so lai lang so kanom mấy mày à in kho mẹ tiếng nghe in loving memory of Kolni Khumaral te chol book tin ziaga la hian nuam khop mai view a tha ni lai po hi ve thiam lo ni tu la hian Thingthelh ming lar tu ani ang chu bung a khian kan han kal do na la hian hei hlim en lam atang chuan la i khol lu ton tir ti na ni maya ti bung om na hi azo lampang atang rong kal chuan not limen lampang pan phei wang wanga khotop lampang a khian ding lama hian step pan chona oma suta chuan klo du te kanom ani chuan an soi du ni klo du te nom chuan ding lam hian ding lampang kong chaka hian bung om na kha oma tin kholui po om bok ani kholui pan chona te po kha solai sun ama I chu po chu ding lama tho pen chona kha oma tilai te po kha kan soi du ni wow khleng chho don ta avan nu mem a ropui hle mai bung phun tu hi kan selo arap khak zo kani a moi lutuk
hey hạ nạp thì bây giờ moil tuk anh tiếng á upa nghe niang ô he bung hi cùng giả vel po ni mấy thế này kan selo cùng giả thế chứ moil tuk Thingthelh.Bung kan vlog me cái này hay mi helai akung atanga hitia zaron kengkha azar to ber te po hi he kongpia hian ron wai kha phei che pa wai kha akung bul atanga hitia zar phar zong hi le ya hian te don tai la meter zange oniang meter somli vela niang su tiang ko ba thui zam thui khania zam thui to ma yang azar thui ania azar po hi anga moi tak ani moi tak sante nuam ti em an nuam khop mai Thingthelh kal hi chon bung glo lo hi chon an ho thelo ni tu mai po hian ốm chặt trục mấy này môi em mấy này coi like mấy po hi hey lại thì hiền mặc rim khôi dọc nghe cúng bùi thì po riết là va hay làm bằng mi hi cúng bùi anh mấy thầy hiền hay chắc là hiền hay hi ốm lẹ hiền bung nu pa ani mai helai hem sing leng in ti hian lai hen akar ol omta helai zar phe ti hian aron bet phe hi hian hem zar ka mami chi zar phe hian he hian akung pui avadin le nge niang kan sa thiam lo mak tak mai ni he thing hi ein thua chek chuk mai ni hi azar dan hi mo ropui khawp mai bung ropui tak mai ni lampang zar mi hi hemi zar hi aklia ka ni hi hemi zar hi aklia ka chuan lampang zar po hi aklia ka ni hi lampang zar hi hemi zar a hian ti hian ta hian om phei pui tak ani pui tak thian zawa picnic nan te po thani hemi hnuai hian su theng nuam tak mai oma helai hian do kan an siam boka Coca-Cola in na chale mai helai do kan hi Coca-Cola le paratha inan chut mihring chut theina turin ti hian an siam kuala acha em mai ni lampang sakhi an kholui omna kha nia kan omna bung omna chak lampang ania khi lampang khi an hum hala fai nuam em mai ni kholui omna kha kholui de po vlog acha ko ma se voinia zo an vlog man don lo ni hi Thingthelh.Bung nuai hian tu hen kan om me ka di hian ropui hle mai azar te hi azar phar tha a a view po tha a Thingdol te kon pui te po lang the ni hi bung atang hian khiran nuam hle mai kalman omani in sir omlo chu wan chuan Thingthelh khua hian ron zin ve ani chuan bung hi in to don nia po hi mi zaron sukla hi arit to khoba he tu hian cement banin an lo do top maya an duat hle mai an hum hal tha a avel de po hi bollo mu turam lo ani
akala piang te po hian bolo te po hi he la hem bolo painan siama chuan chuan kan kuwa e na te mo kan thil rampom emo fruity kan in ani point helai hian e pai mai turani chuan helai mun hi a fai em maya ti bolo tu ni lowin ti fai tu ni te po itum kang u ti lai te po kan soi du ni helai hem bolo an da he ko jang soi tu te mo wai me mo NGO in an hal ral le thin ani kan ringa an ti tha khop mai Thingthelh khua te an tho ho na tha a kho tai ma tak mai an nia Thingthelh khua hi hian kan video te kan du tok don nai la thange loi chho hi Presbyterian biakin chhona khania hela pe masi sangati fellowship Thingthelh bin ziaga masi sangati biakin ani ka tong kal biakin masun kal cholo mai la a thange có phải đuổi đéo mấy hi nè Thingthelh khua hi lai hi Baptist Church of Mizoram Thingthelh Baptist biak in ani an thing pui te an ina an chol me ka ni chhai in khop ban alang thei trái